Zunzam bung riat na au moi aman min lo bia nya ka phone chu mai zo na kalek vuta phone po en hlei lo chuan ke ma jok chu min ron mel ngal roma in ngai zon chuin lo tum tak tak lo ati ngal hlura tun luka khan min du pui ang deuh khan atong reng sia minit thum dan lek leka aril ru thlak thin em moni don le pona kan chuak lok ti le tho ka rwala umoi om vereng chuan du angin ka chang thei don lo tlat hian ka sha pon pathlara chuan kawa thutung uta ufam ki ma zo na chu ol sam te a chan thei ni ma se ka chan dan tur chu ka ngai to a fe tho mai chuta lamu hil lawe nangi mu to em kawatita a zo na in zo ngal zel lo chuan ti hi top le ta izela thlak man ve deuh hlek ka ngai ni min lo chang zui to lowin ron kol ngala ka chan rwalin buya ka mut puya naktuk chu I boy viau lo chuan birthday lom na local ve ta che alo ti zui zata boy shan chuang lo na aikal don lo mi ka ti chuan first period che ka kalang kan tho pui de naw pian chamlum na kan kalangai do na boy nen chu chuan kan chang che don ema ati le supa khoyang in lom do na liando resort ania dar som pakhat bor vela kan chuak mananga karon lam koi mai chu unga ati le chuan ka hnyal bik lo ka be sei ang em ron soi lo ma se min som ve chu ka lom ril ru viau mai khwa hi chele mayang a ka ti chuan angoi zui vungvunga ishitang enge an ati ri chuan min timur sung sung thei a oril ru ya chuan min ngai to na ka sherang hle bok ka thave zele nangjok ka tilet vele zata kepo ka zia lo in thwam lum lok la khwa chiat lo chuan tui chen te poi du mai theya lo in keng lok bok la zanria kan ei ngal bok don ania aron tile sap sapa ka chung te bula chuan chuan lam siam nge ka ngai don ani mele picnic nuam tingai hot si lo chu ka phur em le ngala shitlang kho sik hlo po ni ila kan nyal phal hawin ka ring lo zok hialani kan in biak zo nu chuan jinglama ka hak tur le ken tur te ka siam sok soka umoi puin min lo zo chuan kan picnic ton thu chu thadewin ka shila angai zong che ni mai chu a chu pathloi chu zeilo mel de win a zeiru riau mai ka ti mi mi te abem lo chu chuan bem reng sui sha em in lak velu hunani kha an om pui mai ni wang khan in zwam tir reng su alo tin ya ni a ke ka lo nui mai to thung umoi ka bula lo ria ka hel hol le to nge moni don ni ka har le thina ka mu nget lo khop mai ka shitlang zwal ta dewan yang ka shoka thi plur mai boka ka pangla chu lum hiama ka jing thau po ka lu ritle a ka hnara ping trup mai bok ka chung te bula chuan chan hawa cho kan ei khom don thu ka shil le ta thora chan ko ma hun ka man khat em wang hian ka ti chuna hian min hnal ngai lem lo ho ma turin min cha a pocket money te po ka pa in min pai ve nge dora peng ko in ei tur ka pai tawa ka chwa don lai mekin professor a chuan min lo kola I local don to em ti tur neu ka neya alo ti wang chuan man mo lu tukin ka kal chuak ngala ka va thlen chuan chuak turin alo in pe le diam to nakina ka lo phone chenga kongpui lo chuk don ya thu thlenga mi so kan bek ken tur o wrapping paper lo leila sitting room ka parcel da so I lo pek don ya alo ti zunga a present pek tur chu lian thakop mai toys man to tak chu ni melbok toys ani lo zo kem moni arit em le ngala Chris alo mu tir lo la angen palang ati le lai chuan ufam kim kamutir ma sadonem alak lo viawang a kalo tivata dar som pakhat vela kan kaldon sia lo mutir ri lo mai ro ati le maya ni ala vui zo box silawa amuna kan in pok mutangai don ani mele sitting room lampan mai ka tum chu ka chala ron dek vuta ka pen top chiang khop mai mit khap sak chunga ka en lai chuan akut chu la let le vuta ngoi reng chuan pon lama panzuya min ti hoi hai hle rengot ngai to ana ti boy tok lek ka omdan hi thiam ka tia tuna apo ka veizui le rengot to Chris Ashwain dora wrapping paper chu ka zuk leya kan let le hnu loka ufam ki ma chuan min lo phone le a poisa ka lo pek the ngil dai chia aron ti a ka lei to thu ka lo shil chuan ain thiam lo dewin ka sha somni manina dayalom ka tinon le khera nakina ka pele don chenya ei tur chu ka lo lei ho ang ti in phone chu da rei vak lawa min lo phone lia kongpuya ka om lo chuk ro ule aron ti tamaya
MZU po thleng manin ka ring lo man hmo te win Chris akai chuan ka chuk thla sok soka stepa lo chhonen kan in tok chu ka ding chut mai kong kai kalem ati chuan ka bung hata ka present bom ken chu min lo lak sak ngal thuai boka alo let le chan ka zo chuan midangin ka class min lo dila ka petamai alo ti sammaya ka sana ke en chuan dar kwari thuak chawani kan chuak ma khop mai Chris apumin sit ma a chuan ka thua min lo mel le zau thina ka va hoi chuan kan in mel fu thin em le ngala soi du nei mel te po pu in ka sha mi aron ti chuan ka hoi rang vi awani englo ka lo en ran wang chuan ti mel pu a chuta nui suk hian aron hoi le a ka bial nu angin ka shwai mai chenia aron ti chuan ka ho chungin ka lo en to ingi sia na tu anga chu nuam lawang ati soi deuh supa kanui heu ringot mai kalai che em le ngala ke ai ma in ama chu lai mel sok tu te ho nge dona lai ang reng dewa ka ti chuan ka tho pui te le an than te nya kan tam vak lawang alo ti wara engma soi to lawin kan ngoi dun wangwanga Chris atong bar chu kan nui pui le suk then ka tirila la chuan ka khur ru dewa abial nu anga min shwai mol mai chuan dan min ti khora engtin nge thian ti bula chuan ka omang ti ti chenin ka ngai twa hoi hom le zom taka kalan ve te po ngai dona ka zamani lusin thila lo zo che chuan ka soi ang chuan ni lo chang mai don ya alo ti le a lucy a ka lo ti he ho a Chrisanu te kha ati chuan ka bang bau khop mai an pui ka ni ti a she ve vek sia engtin nge bula chuan dot ka soi theyang oi po oi do nem moni a enga ma chuan ka hupur ngal pang mai vai va kona thil lei turin kan ding soka a thian ten an lo phone chuan kunga kan thang mek thu shila kan tlan le nu rei vak lawa kan hnung lama Scorpio war lo tlan chuan min tlan pel pa in driver chuan ban lo vai zawa kal ve tur thawan ni mele tui kho thla na kan thlen chuan Scorpio kha lo dinga a chuang te pon lo chuka Chris ang ral vel tur he mi panau pangan nei ve bok ka thian ten ni so thlatin la ve du em a motor ti din ralin kabulami chuan lo ti a engma po ka soi ma chuan a chuk zui mai bok chuk ve vatin Chris apom chung chuan a hnunga ka zuya an din na bul ka thlen phei ralin mi ni hi tin min lo mel sha tir vata mi hei hi je le nu pui mam boye ati lai mek chuan mi pa jok chuan min lo chibaya anu pui chuan Chris a chu lo be sok soka keima min ron en le hian professor fam ki mabula chuan avan mel thave a nui sang chung hian ati zuya abial nu tura min ngai nget me ani mel sohwana koilokila holam chu ro te hi sur le mai ka ring je e chana ti chuan ufam ki man min ron deuh hian min lo thleka zong te kan en pui lok don ya a hmuna ti tur em chuang lawang je e chanu pui na lo ti ve ta ka chuan a pui hlei nem ka ti ve tangota ufam ki ma lo nui suk chu ka hmoreng abial nu lem mai ma ni ila nuam chu ka ti ve tak zetani thlate kan la hawa je e chanu pui nen no pang chung chang soya kan in biak mol lai chuan boinau kaldo nang umyang sahwana pen koi kan tum chuan je e chana lo ti a chuta ufam ki ma chu lo kal hnain boi min ron ti ve thor mai phok de hian ka lo ena boi kalang ule aron ti le ngata kalai chat zia mai chu kabinga sa hat theya Chris aron pom lai te chuan ka hoi chuak thangam lo ani ber reivak kan tlan to lo kong chunga peng chawa kan tlan na kong chu zim sot khop mai kan ma a Scorpio tlan chu kan mu phameu to lo ni chinami te kha MZU wa thok ve thawa mi an ni a ti aka zo chuan nilowe social welfare department a secretary na chet lai ni kha anu pui kha chu enge tho ka hrelo a tinghal thwaya vo in chu mi za om deuh zinga ka khosa don tia chiang viau mai keila chu pui mai ka ni sia mel sha tan lo ve ang ti mol ka hlawani sahwan omna kan thlen chuan kan ma a Scorpio kha lo ding le to a noten nu kha kan lampanin a local mek bok ka chuk lai chuan je e chan ticket a la meka lo valu tang u a lo ti lang langa a fa pa ming ka zo chuan jona ni hi Christian kum khat chuak anya jona hi thlani ina chuak ma sa a lo ti wara a sha chian em dana ufam ki manu pui po hre chiang watin karing ta kein thla hrung angreng ama la chu nel om em le ngala
naupang pahnih chuan sahuan chu nuam an tingang mai a an rak teng tunga an kawhna lama pianga kalan ngen ngal zel boka mambawi nen chuan kan en kwal puya nunga muang changin mipa pahnih te chuan min lo zui ve zel bok kan let le lama chuan an thian dangte sahuana kal ve tur kan toka professor Ramdin Zwala ni hi ti a ufam kiman min hmel sha tirpa chu mi pasang le hanglam deuh hi ni a chupa chuan min lo en pa in nu tharmo ti pa chuan min lo chi bai wata he hi kanu pui su zeni ni he ti in ahnunga mi chu min chi bai tir vele boka anu pui ero sapan lam deuh ni in angau vara karwal pui vel tur ani thung ain chei dan po za om lutuk bik lo an fa chu la te dewa apa ina puak tlata wangin amu hilani karing nu berin sawana kala titlata kan han tei hoi ve lokange min lo wakal san ro u mi pa zo kin ti wang chuan khomwang to lawin kan kalsana kan thlen chuan tu wak man lo la om lo amun chu karin ai na zaw lawa amun ma ero anwamin afil 5 yaw thung minute somvel kan omnu chuan an lo thleng tak taka kan birthday nei tu te pon lo thleng ta lom mam boina ti chuan thanglama local mek te chu ka lo en ve wata nu te lam deu sam kiro lek lek le afanu ni in ka sha mei chetli rol to hi in khai bor lukin an local chawa an hnunga midangin an lo zui nwal bok sar thomson na khan e rong bol na omsa tia ka lo ring ringota sam kir chuan lo tilang langa kazuk enange ti pa je cha kal lai chuan chumi te chun lo thleng chop chil ve a ufam kiman min hmel sha tir pa in min chi bai tir wata afanu tlei rol pian cham chu kan lom don ani mele akumza tan soila chuan karin ai ta in alo lanawa ama la chu lian suak mai box si professor Vanlel hani chu professor from kima thopui an junior ani ome an thona department ero in anglawa an in biak dana an in ngai na hle ni mel bok afanu arwati ti an kau chu mel tha em mai le ngala apa om ang ero ka hotel haulo atuma la chuan an soilang mi alo bok nuami ti em ufam ki manalo ti chuan kalau nui maya nuam ka ti em po ka shelo tuma ka hre ve bok si lawa chuti lawa chuan nuam lo ka ti shan vak po ka hre chuang lo Christian chuan pipu omna lama kan kal san daya pipu a wai chu nuama tingang mai ka then lai chuan anui le hok hok thina anu mi lo chuang ve ro ati deuh chul bok chuti lai chuan ufam ki man min lo kawa kawa hoi lai chuan mi then khat lo thleng thar nen kan lam hoi hian an lo ding hloma min mel sha tir tur nei le ni ringin Chris chu ka kai phei zuya kan va thlen rwal chuan professor Vanlel hani jok chuan min lo mel sha tira megi hei hi ufam ki ma thian nu ni he alo ti zunga min lo chi bai tu mei cha chu model ang maya pian na lani Gabriela kanya ti in abulami pading chuan min lo chi bai ve boka kanui heu ringot mai chan vak tan tur po ka shelom lo anni chu in sha sa ve kan ni a min chi bai dan dana chuan mi poimo takte po ka ang ve in ka sha chuti lai chuan ufam ki ma chu ka bula lo dinga ka dara ron kwa deuh kher boka zam viawi ti lowin chutia min lo kwa chuan ka thla muang huai thung min lo enin min nui suka abial nu tak ni mai hian ka in sheto eng ang takin ngai ve ang mo anu te ti pa Chris tal phut chu zui ka tum lai takin kan pia deuh lo ka lusi lo ding chu ka va hmuta chi a makti mel dewin anin min lo en ve boka alampa na Chris atlan chu zui to lo chuan ka en ringot to a mela chuan zo na nga mel khop mai achang chu ufam ki man kadara min kwa meka in serialin kan lo ding dun mek boka chu aron mel fu chiang hle bok in thlenna rei tu em ti in ufam ki ma chu lo bia a ke chu min mel le ral ringot thung zo na nga mel viawi ti lo chuan ka chungchang engma soi lem lawa ufam ki man min kwa na lak thlak rwal chuan thowai mela puin ka sha midang lo om ve haute nen chuan in nel takin an in be bora Lucy chuan Chris chu pom dei bok nen ti tur hlo chuan ka thu ve renga mi pa hau chu mi pakhat nun sanga ti hming pu hian alo kawa e rong bol na laman kal thadya ka Lucy po chuan azui ve boka wangin ka thut pui te chu ka mel sha tu man om lawa anwam du fashion lo khop mai pulsi ra chuan ka vatte hoya tleirol te hau hian tuyan lo chenga apian cham kan lomber me cheno pangkha pul chaka inte a arwal pui vel tur mi pa nen hian an thu du na in ngai zong te pon ang viaw ni kalo thlir lai mek chuan thanu min lo me saklok te a ti ri ka hrezuya sahwana ka mu mei cha kha ni
aming kha ka hre chuak thei tamai lo a phone min ron pek pa chuan kalo ban ve maya voili voi nga vel chu ka me saka kala thiama ti vak lawan yang ama chuan in me le molmola fasen deuh kha nein ka hrasia a pasal ngut chuan nawa khoyem moni ama la chu in chei vura fanei to po ang meu lo inte lampana kan inzui phelai chuan professor vanlel hani thianu sang deuh kha local phei hlaklaka zopui cedric ki mu em apa camera king deya an e rong bol lai khu thlalak sak ka du sia alo ti phei lang langa kabulami in humya lo alo ti lai chuan arwati nen khan an inzui khan ka sha a khoya nge mon kalni ti pa in pul lama chuan a phei zuya inte kan thlen phei rwal chuan professor fam ki ma lo chhonen kan in tok hlola e karon zong don chi a idu chuan lo chuk vela alo ti vara lucy kha om ve boxia chuk chu du viau ma ila nuam ka ti zan lo in mu tam tir lo sham ka du ni local ro ti le pa chuan kan hnunga mi chu thlek zawa suzen in pa khunaw lo lak chok ta che ar talina boy te ania wangdeu tak khiana ti zuya ka pumu hil ve thei lo lom ka hnung hi ru lu tu kan yang thu tak tewin ka hnunga mi chuan lo ti a professor chuan min ngak ring boxi a akal lo thei lo ril ru nuam zan lo chung chuan ka zui thla a step zim de wakan chuklaya ka ban ron fon chuan kan in mel sok mai mong chang in kal ro itlunge kai suk khian ati zuya ka omdan hi ka hre thiam zan lo abial nu anga min song bol hi nuam ka ti viau rwalin in thlashun na deuh ka neya abial nu kan i lo ti ka in shat chian em wang po ni mai thei om nuam lo le hel kam nei run hian ka omani bere chauka akan lut chun lo thanhem phiana a thenin san chana an rile lu maya patling nui ham ham ri le ui ba uri nen thoma tha ham ham khop mai dodo dumte hi inchunga lo han thlungte ti pa a professor vanlel hanin uiron pom chu uiwar thiang hlim zet mai ani dumte a ati te dai chu ka hre thiam lo khop mai thutna ol ka hmu mai lawa thanglam kila chuan lucy chu zial zu hlatlat chungin lo thu a abul thutna chau chu ola wang chuan pan she dewin mi pa hausa channa bula chuan ka dinga professor pok bula lo dingin satan lai chu lo en ve renga lucy chuan min lo en le reng to ti ka hria ka va hoi lai chuan a phone min lo tin lai chu ka va hmu a ka hoi let rang khop mai professor fam ki masir le lama chuan ka ding son ngal thwai bok ka chi son chu ka bulami chuan zo na mit mengin min lo ena kan ho hari ringem ka lo ti ringota soitur ka shat lo fanga zot ka nima ome har deuh mai thei cho kan e ma dana ziran yang iman ho em ni dam thluam hian alo ti let ve a ho ma chu chi bik lawang o zana birthday cake kan zai don alom je e chate po zan thleng om turin ka lo ti zo chi a professor vanlel hanin alo ti vata chuta ufam ki ma chu lo kun hniam dewin kan ho har don lo nya tuipo cheng ve lo mai ro i hritlang zwal palang alo ti a min biak dan chu keima ngei po hian abial nu tak take mo ka in ti rum rum to putar pakhat hi lo luta kan officer chu sign lo chantir ani mo ti pa in jh hnunga chuan alo beng thoka chuti lai chuan ufam ki ma chuan min lo din hnain pathanga ni hi vi elipania social welfare department an officer ve thawani hi alo ti zung chunga asoi lai mek chuan putar chuan kan lama lo hoya e fam kim inu phai kal puye motia alo ti he ho a ke chu min en hian anui hau boka zo na nga ti shat deuh hian ufam ki ma chu mel le a ma mona na kal puya he hi ka thanu ni he alo ti chuan putar chuan ka ban bula ron beng thak thaka ivan felve nuam de win mang ro u o kan bele but lu tuka he ni zana kan tum chop chuk chuka kan buai noi noi ri ni hi ati zui luama rozi te hin local ve lowem ni ati le lai chuan kapa mit mei zawin professor v eli chuan alo ti a hre chuak le thutan yang kalam chu lo hoya min ron nui suk suk ringota soitura wang du ang reng viau mai lucy zo ka local alom ati chuan lucy thutna lama chuan an pa fa in an inzui pheya enge lucy te unaw nen an inzom na nyang ka tiru ro rawa chan satli alo deuh chun ni mel ka lo ti dewa ufam ki ma chu ka zot phonga karin ang ngein chung khat nai takan lo ni a professor v elinu le rozi nu chu unawan lo nia professor v elinu po tlereu lama sum dong lian tak alo ni ve thau ti te ka hrele zela rozi zok local lawa lucy zok local hlau chu kalom hle ringot to ka phone alo ri a aumoi ni wangin thilpoi moni ka ring dewa midang an tong ring bok nen chang turin pon lama ka chwa sana
ilo hot lai don tak takami thil hril tur che ka nga sin aron ti te hluaya soi mai la ti khan kalo ti mai thung kan in nei hun tur chung changa sang zwala chung te nen kan thu in mawak lawa ka du thu atol tir thei ringot poni bik lo thali a hian kan ti ka ring deuh aron ti deuh luama alom vak lo mel khop mai awazia lo ve kalo ti le maya iwan ngai holam angreng ve a i poisa ka phang man don lo ti na ni chu churi aron ti ta ka chuan ka hre chuak le sok ni don tak mo le zel chuan a engtin nge kan ti ta kang ka ti le tonga engtin nge ni to wakanga dora tan lak angai ti na ni mai aron ti le hluk thung ha thlak chuan a engpo ni se ufam ki manu thathara lo ho to don buka ka ban wat chu ka ring thau bok nen har satna em shanin ka ring lo lungai lo photla dorlam chu kan tang don ya ka ti ve le maya a hlok na tur lo thila chuan ka u hi chu thurwal pui har takani kanin biak zo hnu chuan kongthlang lam hoin reiwak lo chu ka dinga let le tuma ka le hoi cha chu ka hnunga lucy lo ding reng chu ni in min ti phut chiam le ngala thilria chan du ka nei ania alo ti changfaka min zo tum chu rin dan ka nei thiam ngal mai bok engma po ka soi ma hau chuan enga tinge midang ho hian ufam ki ma bial nu emon ti ngot che a alo ti ngal tola ka chil ka lem dak rengot in ngai zong ami azo na chu tongka chang lowin lu ka thing ringota alo mel chuang lo khop mai in dan kha ka mu ve lom je boy lo khan soi mai ro kamak pa hi lo ngai zong em ni a zoite vin se ta ti chuan tong ngai na po min ti hrelo ke aya upat chu thuran ni se ami je hwai sar zet wang chuan min ti chi dak maya lo in thla hrun sa nen alom lo zong ka soyang ti te po ka hlau deuh reuh ngai zong lo ve isha swal mai mai nyang ka ti chuan min lamel rum chewa phim khur o ka u naw nu pasalani so kamit ti kham zong in omani chuan ke aya na sai she lawang ti le fakin in chung lam chu min pan san zu inal nala akal yam ta chu thok ka la hluai ringota anh soi ang tak tak mi zia pu ang ti chu ka ring hlel lo amit minga tang rengin a hriat thelom in chunga ka valu le lai chuan lucy le ufam ki man lo ding dun chu ka va hmu a khrisa ka zong rudewa mi pakhat khabe hmul nei hian alo puma an lampana ka vakal chu khrisa chuan min lo ban vata in naw hi a hritlang ani hi chu pa chuan alo ti vata ka hritlang ka kai ni ka ring akorlum ka ken sakla chu motora ka da ta ile ngala jia kanya fam ki ma thian nui ni te ro alo ti chuan o ka ti thangam to meu lo khrisa chu ka pom thwaya anu mi pi pu a wai leang ati chuan ka nui saka thli thoa pui chi ni in ka hre to lo in chung lama chho pui mai tha in ka sha chho pui ngal mai ka tum lai chuan khongin kaldon lucy chuan alo ti le faka ka le hoi rwalin ufam ki manen min lo en reng ti ka va mu chop chila in chunga ka chho pui dona a hritlang ve dewa ufam ki mazok en chuan ka ti a an yelo bunghut thung lucy ero chuan min mel thip thin khop mai engma soi to lo chuan ka chho pui thoba mai chedang pon lo nuala nutling pui pon lo treu to pona no pang ho in fiam na a chuan khrisa chuan kal ve nge na tui che na ngen ka hlo wangin chwa pui du lo chuan ka phone ka entira rei kan thuman lo professor fam ki ma lo lang thwaya kan lampanin alo kal ngal zat bok boi chu hritlang itiami alo ti vata o apangalum ve dewa ka hritlang bok sia ka kai ni ka ring ka ti chuan keima jok ka nyang hritlang omna hi lama hrim hrim lutuka alo ti vara motora korlum kha ka da de ya kalo ti chuan kan present tur po la ka ngai lom ti le kala rwala anunga ka zui ve ngal thwai bok lucy khan engei bula soya motor lampana kan kal lai chuan min lo zota engwak ma soi lo ka ti chu oi lo mel kher mai zep lo la ati deuh supa in ngai zong mi atia ka soi lai chuan lo nui dewa engtin nge lo chan ti in min zot leta ka hril top min shebok sia anuam vak lowa ka ti chuan kalam ron hoi hian angoi vungvunga eng tak chungai tuang mo apoyem ka ti chuan anui le maya soiro atilok boxia ka soi box si lo chu ka in thlashung le zok ang reng poilawe a motor da na kan thleng chop chila khrisa mu chuak chu ham bai bai to heta hian ka timulok mai don emoni le ka ti chuan
apoi hleinem ti pain motor seat nung chumin hon saka korlum ka hak tir tur chumin pui ve wata kamal chunga mu chungin Chris a chuan phone ala ena professor a chu let le mai lo chuan pona ding renga kalam hoya run nui chu lai deuh takin kalau nui let ve rengot mai idu chuan valet toro amu tho huna kalau phei pui mayang a om ve reng chuan a thian te ngai kan ti thalawang ti ka hlau deuh a bikin Lucy kha tukvera chuan lodakin a fapa chu ena a samaron chul sak deuh thuak thuaka chuta chiang dewa min lo enin ka chal sam tla chu ka binga ron huya a mel ke en chuan kan mi te in tong chiang hle ani engma soi lo chuan kan in en renga adu tok mai lo akut lum vung vung chuan ka biang ron doma soidu nei teuh mela pubok nangpoi pangalum dewani hi zoi deuh sup hian ati a chang lovina ma ngot chu ka lo ena akutala la son mai lo ka biang doma min en rengwang chuan ka om chunga mi chu phurang tut tuta ka tirila khur ti ti der mai min ti zam cheringo ta lom mole min du ti ro aron ti chuan chan dan tur ka shelo Chris chu ka mel zuka phone al en tui hle a apa thil soi chu hrevi om pu in alang lo chuta ka khabe aron tomin alam hoi chuan min kwai da ka a mel thajik nen chuan nai taka kan in ena thok a cham lo chawani in thup rei to khop mai mi mi alo ti le a ka in thupem ni ka o chu zoi hle a ari chang chang chawani min shilte min du em aron ti non le inge thlengta hi le karin lo le be sei lo thil som na nge zo na po ka hra thiam lo tinge min zo a ishevek thosia ka ti taringota pe hel lo zeta ka du thur shil tol mai chu kangam lawa a hria lom a hre chiang ani ka soi ngai lo pon a hria ti ka chiang suta ho zong zong bula son ka bial nui ni thu ka soi to a soi zong chuan a kiai deuh suka nia ka lo ti ve hapa chuti rualin ka khabe adom na chu ti nget ve so bok idu chuan i soi ve the nia tu bula po son soila ke chuan ka pom ti shedon nia amit meng de sar sar chu ka en renga som na chu ni nge ye moi nai takle pe hello taka som na athu soi chuan min ti ariai mai hian ka sha min du ve em ni a ka ti ba na ka o te chu khur hialin ka shamai ishe to emo katia alo ti oi le eng thunge mo ka sha tak hi le professor fam ki ma hian min du ni chu eng ti ka tang khan nge min lo du a ka sha swalem mo ni zok le karin dan le ka du thu sam mai mai kha atak takani ti namo chuta ka chan le ma hawin kalama ron kun na ya ka khabe ron kwai dak le sawin ka hmuya ron fopa ka vai riai mai abana ka lo wan ngal wata nai taka min lo enin avoi ni nan min ron fop nan le ngata